clear tu le ngai thatu de song song in zawa in che bele ve kule tun tum kan video achuan Thailand Royal Palace moi takle cha thatak phena hian thuruk in thuptlat mi te hriat an du mi lo hi alo om ve rengim ni ti le kumza chuang an lo kalpui to an thu nei na ti le an za om na te hi kan tun lai nun nen hian an mil te che em ti zona tam tak om te kha kan thlir hawin kan ngai thlawele thungdo na video te abul changa atop thlingin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le theu don ya ole heram a hian monarchy hian thu nei na an ne sang em ema amai ro chu lifestyle tun lai tak tak te scandal thin ti chong tak tak te le an thutluk na siam danglam tak tak te awang hian mi puidam tak te chuan an nal chung ko a an rina te hi an hlo chen ran to a engwang chi in nge heram in nge le in lung rol tak mai a hian mi tam tak te kholaya an pun khoma ong zo na te an ne tak mai le lal chung ko ti hausak na hi tun ma atanga an no in ro chun char char khange ni anga mi pui chan ai diklo takin an lo lak sak reng zok apoi mo bera chuan mi kan rina te hi rin helna ain thlak tak nuwa chuan eng thil nge thleng ze lang ti chu anita ani kumliam ta chung khan Thai Royal Family te chuan mi pui te atang hian demna an dong na sa hle a heng thil te athlen na chan ber ni lang le mi pui te ti tam em tu te chu lal chung ko atanga scandal atam tak em awangte thil ti theina man sol awangte e ruk na awangte romantic scandal awangte le lalpa ber lifestyle e omlo tak tak te awang hi ani deu bera hitiang anga mi puiten lal chung ko an soi chhian tam bera abul pi ber ni ta chu king rama somna maza wazir ralong ko ani in heng athil nei te le ani na song song te hi apa king bhumibol adul yade sanena tanga aro chun te ani hloma in king maza hi khowela lal house zwal an thlan chwa te jinga telve in a hosak na hi an chu chuan dollar billion som thum vel nei anga chhut ani a te chuan Thai monarchy te hi khowela royal family house zwal te jinga apangan ani in an hosak na hi alapung deu deu sela ma se royal family te hosak na te le an thil ne song song deu tho hi chu Crown Property Bureau CPB tin enkol sakin chung hau chuan Thailand ram pumpuya ram hector sangrok zanga somrok chuang enkolin Bangkoka prime real estate po hi an enkol tel boka he mai baka Thailand ram lalpa hian share tam tak nin chung zinga chuan Siam Commercial Bank a hian share za somni pathum anei me pi alama Siam Cement Group a hian za somthum pathum share anei boka chu mai ni lovin an lalpa hian khowela longhlolian ber pol golden jubilee diamond carat zanga somli panga point parok pasari lai lian chu nein shopping center sangshanga po share anei boka hei chau hi lani lovin Siam Paragona te Siam Discovery a tele Siam Center a te share te chu anei bok ani amai ro chu maktak mai lal hian heng athil ni song song te hi ama a enkol tur hian akota ada tirveka ani na taka chuan heng lal chung ko poisa le thil ni song song te hi tun ma kum somria chung bel kha chuan CPB te kota hian lal chung kwa ti tan le mi pui te tan po a that zok nan anda bek thina sum en ko le a him na tor thataka rel vel so an hna ani thin ani ma se hetia lal ma za an lal chung kwa ina an thil ni song song te ama kota ada ta vek hi ram mi pui te do thlanna emo ram ta na a that zok arin om wanglam ni lovin lal ma za hian athu nei na mang hian diklo takin akuta ada ta vek sok ani mela tin king ma za hian kumsang ni som pasari atang dei to khan lal chung ko thil ni song song te chu akuta da vekin adu dan ang anga alo man kol cha char to ba ka sarkar lam ten lal chung ko ina an thil ni te chu an khoi boy sak mai thelon tor hian a thei ang tokin royal asset te chu aveng him tlat boka chu mai ni lovin king ma za hian chung a thil nei te chu ti pun zol deu deu dan chu angai to na sa thinin investment lam tile property development lam te po a boy puina sa he bok ani te chuan he thilatan hian a hmasa beratan king rama somna hian CPB tax lak chen te chu ti top sak vekin ama hlok na turatan hian investment project lian tham tak tak te a boy pui zuya heng thilawang hian mitam tak te chuan Thailand ramlal pa hian aram mi puitile aram thanlen na lampang ayen ami mal ho sakna le nom sakna to chu angai to na sa jok ni nan soya mi chen khatte phei chuan Thailand ramlal hian Thailand ram hi aram angpoa ain lo thole
athil nei pakhat ve angleka angai thu an soi hiala amai ro chu Thai royal family te soi che zonga tongkam che hi thilpui takni in lal chungchanga a chelama an soi hriat ani vai chuan kumsom panga chunglung ina tan theina ani boka chumi ban chuan lalina lalchung ko thil nei akuta ada tir lai vel khan lalchung kwa chu mi puiten an hlo em wangle lung in hial an tan thei do na wangin kami chungchang a khachuan tu ma in thu han soi chuak thangam kha khati lai khan anom lawa ma se khang thil ti a thlena tanga komni hnu Thai mi puiten ram in rel boldan an do khoplo em awanga mass protest an nei tak a khachuan Thailand ram mi puitam tak da chuan an ril ruwa an thu sei do tam tak an lo thu bo to te chu an sei chuak ve ngam tan ta a chuta chuan ram mi puite chuan lal chung kwa an ho sak thur thur na chan le mi puite chan ai tur poisa te royal institution lama lak pen ani tak zel dan te mi puite chan ai ve tur nia ngai lal chung kwa ten an ni sak zel dan chung chang ate chuan zon tam tak an nei ta ani te chuan ram mi puite chuan lal chung kwa ina an sum en kol dan le an man vel dan te chu chiang tak le fia taka hriat an do thu an soya tin ram leilung ho sak na te chu lal le lal chung kwa tina an do dan dan le an nom sak na chawa mangmei lavin ram mi puite thanlen zel na tan te re theizok te choi kan an ni a ram economy alo thanlen deuh deuh thena na man ani tur tho an soya chumai ba ka mi puite chuan thu nei tu te hna chuan an political kalphung te po chu thlak dang lam deuh tura norin an lalina sarkara thu ani lutuk na te chu ti nep sak deuh tur le national asset te po chu fair tak le dik taka enkol tur te semzai tur te in an norboka chu chawala ni lo Thailand ramlal king ma za an lal chung ko poisa le an thil ne zong zong te adu du dan anga ahman thela ya mi pui tam tak te re thei tak tak e le bar kham khopo mumu malawa an om chuan an thin atirim hlom hle bok ani ye chuan he protest he Thailand rama mi puina an thil do le social justice an mu ve theina turata na thelpui mo tak mai ni in he protest he police te le Thai thu nei do te po chuan an do na sem ema nima sila mi puite chu kong cha sang sangin an protest chu ti top torin ti chen ma se mi pui lam ero chuan bul an ran to chu top san mai an tum haulo thil in thak danglam pakhatal an mu the chu anin be sei ve tlata tin royal family scandal te zinga ton thlenga mi te seido le soihlo tak mai pakhatla ni reng chu princess Sri Rasmi Suwadi corruption case khani in he thil hi hriat chwa ani khan mi te chuan mak an ti hlom hle maya Thailand ramlal pa maza nena ani nei nu atang khan Sri Rasmi Suwadi hi charity work lama a tholok ema bangin alar hlia no in anu te tui ngei mangin afa chu achom turani ti chu asoina sa thinin hetiang konglama hian awareness po anin sa ema te chuan heng thil te awang hian Sri Rasmi chuan mi puite zale ngai san po a hlo phiana amai ro chu November thakum sang ni sompani khan Crown Prince Wazira Longko na chuan Ministry of Interior nena lekha thonin chota a lekha thona chuan Sri Rasmi le achung kwa te chu an royal title ne de chu he sak turin atita a hetia Crown Prince na Sri Rasmi te chung kwa an royal title hi sak tura atina chan hi an chung kwa mi te chu corruption nama hian an lo in nam hnoi wang ani mela chungjenga chuan Sri Rasmi patea Lieutenant General Pangpat Chaya Panapo kha lo in nam hnoi ve in ani hi Thailand Central Investigation Bureau an how to pa ber ni lai mek ani a ma se ani hian mitam taklaka thamna te chu lo la thenin dan phallawa casino siama te oil smuggling te poisa chebrela te le diklo taka lalchung ko mi ni na mang swale mani lok na turata na thune na man swala te an pu da hloma te chuan he khi sawang hian thunei tu te chuan Lieutenant Pangpata thil nei tam tak chu man sakin chungjenga chuan gold bar somni pali le buda lim za chuang ba ka property deed engmo zat le antique furniture chak somria taleng tok bel hi atel boka chu mai ba ka milim lian tak mai chu ti chetelin chu milim chunga chuan thil hlu tam tak alo om chewa chu mai ni lo Pangpa Chaya pana chu royal asset te diklo taka khoi chingpena poni en ama hlok na turatan hian real estate limte lo khoyen ramte po alo nei cheu man ani mela te chuan heng a thil ti te awang hian Pangpa Chaya pana chu thiam no chantir ni in kumsom thum pakhat chunglung ina tang tura achung thu rel sak ani a
chumai baka Sri Rasmi Unaw ti pali le an chung ti dang pahnih lai mai chu mantil ni bokin chungzinga chuan anu le apa te po an mantil ve boka amai ro chu anni hi kumnga chung lung ina tang tura shem ni ma se an tan hun chung tur hi kumhni le achan viata na potoi sak ani le ta a heng thil te puan ani hnuah hian Princess Sri Rasmi Sawadi chu royal title ani na zong chu hi sak ni in chumi hnuwa apian na khwa Bangkok thanga om Ratchaburiya mipa ngai anga omle turin an le tir le tadeya mase Sri Rasmi hian in chenna inrem siam na tan Thailand ram poisa bhat million ni lai chu adong thong te chuan heng thil thleng hian Thailand ram mi puite chau chu a thong ani mai lawa Thailand ram lal chung kwa chu an hming a chiat pha na sa zwal hle a chumai ba ka he thil thleng awang hian sarkar lam ti le thunei tu sang zok te chuan norna an ton na sat phain mi puite chuan langtlang sarkar an do thole lal chung ko thil nei te po an hmana ti le an sem kwal vel dan te po cheng taka mi puite sia thei tura pongzar turin an phu zui ta bok ani Thailand ram hi khovela lalla nei ram te zinga pakhat ani a ma se an zom turang hian aram mi puite chuan an za thei tak tak lawa a chan chu COVID-19 pandemic nu atang khan Thailand ram lal king rama somna chuan a hun zong deuh tho chu Germany omna na mangin heta hian anu puite a mei te le abul nai taka na thokta zong chu a hruai tel ve vek boka heta tang hian king rama somna hi Thailand rama hian alet le tamangai lawa tin ceremony poimo awm chang chawin Thailand a hian le thinin lal chuan alal ram chu ramdanga tanga enkol a thlang zok ani mela te chuan he thil thlenga wang hian mi tam tak te chuan Thailand ram lal hian an ha tho tur te chu thatakin a thok thei che angem ti le ram ma son le zel na turatan a thalo lam zonga ngona satak ane mai chu arin om thu an soya tin Thailand ram lal ber ram chunga awm tak silawa chuan lal le ram mi puite in kar chu a zau tel ni in alanga ram mi puitam tak te chuan an lal pa chuan aram mi te na har sana an to te po chu a hria thiam pui lo nia an soiba ka rim taka an na tho te po chu an lal chuan hria thiam pui lovin an re theina te chu a hmu sak du lo ni in an soya chumai ba ka mitam tak te chuan Thailand ramina political lama te economy lama ti le social lama te po thil in thlak awm lai le mi puina an lal almamo ber lai po in an lal chu an ta na awm ve ngai lo thole an lal pa chuan a phasan ta ni ang mai in anin ngai bok ani hei ba ka hian rei tak an lal ram Thailanda awm tak lo awang khan mi puite chuan an lal chu hruai tu ni tlak lawa an ngai tan to boka tin Thailand ram lal pa hian Thailand rama hian thunei na sang tak alani renga wangin national issue sang le lal thutluk na an ngai chan konga te ro rel na kong tin renga te po an lal ram danga awm tlata wang hian athil ti tur te chu a hun taka ati theilo ni in alangta a chumai ba ka ramdanga tanga ro rel ani miaw wangin rala tang chuan thutluk na dik zok le thazok siam po chu atan chuan a harsa in arin hle boka chungte awan chuan political le government lampo in boina tam tak an to phata boka te chuan he thil thleng hian Thailand political mel mang chu aron thlak dang lam chiangin an ram lalina Germany atanga an ram ro alo rel de mai chu tha an tilawa protest an ina te po chu na satel telien mi pui pung khom te po chu an ron tam tel tela chuta chuan mi pui te chuan an lal hne na chuan athil ti dan te chu thlak tur le aram hroi na chu thazoka thok turin an tur na sa hle bok ani hengba ka hian Thailand ramlalin Germany athil ti thin te awang hian Thai mi pui te chu an lung oilawin an thin arim hle boka chu thil chu khatia Germany an omlai khan King Rama somna hian luxury hotel pakhat pumpui mai chu a hming hian buk tapin chuta chuan amale anu puite ba ka an chia hlotin en chuan an cheng to pa chumai ba ka party hlimom tak tak te chu hoi hot ringin thilman tau tak tak lenan poisa te chu an hmang ham hama chung thil te awang chuan Thailand ram mi puite chu an thina rim zolin abik takin COVID-19 pandemic awanga an ram economy in atlak chiat pha na satle awang khan mi puite chu an ri thei emema chumi wang chuan chutia an lalpa berena poisa to lo tak taka a khoral chu mai thin chu mi puite thin tirim tu le an lung ti oi lo to ani boka hei ba ka hian kumsang ni somni kuma COVID-19 pandemic awang khan Thailand ram economy than chaktir ber tu jinga pakhat an tourism department chuan atwar emema
mase hetia anram economy ina atlak chet pha hle chungpo hian anram lal ero chuan Germany omchu ala thlang jok zel thobok ani ti chuan Germany official pakhat le foreign ministry spokesperson ni bok Maria Adbare chuami puite hna thosoin chuta chuan Thailand chungkwa te hna chuan anram boina le an hna te chu Germany rama ronpulut lo turin ashil hialani oma mase hemi chungchanga hian Thai authority ten an soivedana chuan an prime minister Prayut Chan-o-cha chuan sarkar thilpui mole ti tur tol zongjong te chu a khoivek thosoin an lalpa Germany a om tak de na chan chu ami mal thilpui mo wang chau ani thu an soibok ani nima sila heng political lama boina chau lo po hi king ma cha chuan mi te soi hlat kai thil chu alani chau mai chu romantic scandal tam tak ani hi ni a chu thil chuan lal chung kwa chu ati ming chele hle boka king ma cha hian apa king phumibol adelia cha anglo takin kumsang ni som paruka lal thothleng alo ave ta ka tangkhan romantic relationship anga to hle maya chuti lain apa king phumibol a ero kha chuan lal ani chungzong khan nu pui pakhat chau nein anu pui chu queen sirikit kitiya kara ani a chuti lain king ma cha ero chuan hetiang anga nondan duk dak lau tak tak anunga a hunte a man thina wang hian an ming po hi a chiat phali zol hle maya chumai ba ka thai mi puitina an lal chungkwa an hmudan te po chu he thila wang hian ain thlak dang nam sa hle boka chumai ni lavin chutia an lalina nopui pathum lai mai anei hnuwa le meipo engemaw zat anei hnuwa tang phei kha chuan anun dan thatlo zia le ama ngei po ina a chungkwa chu ain kol that tok lo zia chu a hmu theita a chumai ba ka kan seta kang khan anupui pahni na princess Sri Rasmi kha eiruk na le anthu ne na ahman kholo awangin kumsang ni sompania khan lalchung ko mi le sa ani na hli sak ani kan ti to kha thil khan king rama somna anun dan thalo tak cho ron pholangin lalchung kwa te nun dan a thatok lo zia an soiba ka khotlang ti ti ber ani phata bok ani kha ma se heng an boin zong song te hi king rama somna nupui pathumna sinat wang bajirai chunga thil thleng vele te awang khan aina sai mi te chuan an soile du zola king rama somna nupui pathumna sinat te chu kumsang ni som pakwa khan dan ang thlapa anlal nupui pathumna ani hnuloka khan a thlakhatna leka a royal title ni na chu he sak ani vele a hetia royal title an hli sak vele na chania an soile chu eiruk na awang le lalchung kwa du lo pol zinga alo tel ve wang kha ani thu an soya de chuan hi thil thleng awang hian king rama somna chuan soi chiat a hlo na sat phain nopui le mei tam tak ani awang te po chuan arami puite hian an dim hle bok ani de chuan heng scandal sang sang te hian lalchung ko ni na dik tak chu a pholang ani mai lawa anram inrel bol dan thlak danglam angai to zia atilang cheng hle ome ton thleng hian Thailand hi Southeast Asia economy thanchak na chanbul pui berram te zinga pakhat chu alani verenga ma se tunang zela Thailand ram hi akal reng ani chuan Thailand ram kalzel dan tor hi acheng talo tlat maya tin Thailand ram lal hian ana tho tor te thataka a hlen chun chom zel lawa nondan moi lo tak taka ala non chun chom zel ani chuan an ma huna po enge lo thling zelang te chu thil ngei tua tham tak ani ta a chumai ba ka Thailand ram chuan shwai tu chakle leadership nei thatak an nei lo ta ka wangin an political le economic chuan ton aya chiat lam hi apan deu deu po arin oma chumai ba ka Thai lal chung kwa ti a thil chi sang sang thleng ti awang hian eng thil nge Thailand a hian na thling zelang ti chu soi thei mai ani dalawa ma se mi puiten an shwai tu te chunga an rin an nga ngam to tlat lo chuan ram ma hun chuan thatlam ain chiat lam apan deu deu arin oma apoimo bera chuan Thailand ram mi pui tam tak ten anril ruwa thil omle anlal andem zia thu an soi chok ani chuan chu thil chuan danglam na thazok a thlen thei nge arin oma nge ni anga mi puite ta soi ve da chuan om zia nei lavin atham ral le mai mai zok don ni ang le te chu tuna tan chuan thil hria thiam har sa tak ala ni rita ani ole enge ingai ve dan heng thil thleng song song te awang hian Thailand ram chuan ram ma sona thazok le siam that na thazok an nei ang nge ni anga nge he thil thleng hian Thailand ram chu ram she om tak pakhata a chho zokang ingai dan te ron soi ve ro le ato bera chuan hei hi lo she ve reng la mitam takte o ka li aw hla hian
thil ti theina ropui tak anei ni ti le thil tam tak a thlak danglam the ni ti hria in keini pu in kan ram tan hian thei top choila kan ram tan hian hoi sen takin ikal zel te ang u